khadzakua sumsari pani ania October ni som pathum ani hemini takhian Uruguay rugby team te chu in khel turin Montevideo atrangin Santiago Chile ram panin an thloka vansanga an omlai chuan thlipuina takawangin pilot chuan an thlona chu control harsa atita hlea an team zinga hian mendo crado po atelve an thlona chuan chiat lam apanani ti chu an umdana chuan an threthiam ngal maya atopa chuan an la hriat ngai lo rama chuan an thlona chu vandoi thlak takin a chesualta chulai tlang chu vurin cha taka akhu luk na mun ania an thlona chu alaya bung mokin an ngai tuana ngai reng lo chu an chunga athlengta ani mi chuang somli pangazinga somthum pani lai chu andam hlau maya thlona tlak na lai mi hi tu ma rengin an hrelo heng lai vel hi tlang sang tak takin a hol vel khupani ti chia chu an hriat chun ania ei tur le in tur a omlo ti po an hre chiang an tlak na mun metar sang li zasari da sanga chuan temperature tlak niam zia chu sei hlei theilo khopana sa ani hetiang ang huna me hi chuan dam kho chuak tur chuang heng in fiami te hian khovelin thiang lova ngai anti atul don tlatani hei hian kum zabi som ni na thon thurap thlak le lung chiat thlak tak a hring don ti chu an omdana chuan alang tan thlona chuan a thlen na hmun tur Santiago a thlen tak mai lova chuan Chile ram sipai te chuan an zong ngal thuaya Chilean Air Force te chuan thlona thlo kong mun sang te chu ngun takin an zong chiama engma reng mu ero an nei haulo atu ka chuan an zinga mi pali chu an thi belle ta a chung thi zinga chuan an ko pilot po chu atela mi somni pariat ero an ladam hramani heng aladam tetana lo masaberta chu hypothermia anti khovotin mihring ame khongna chu ania hetianga hian mihring lumna atlak niam zel chuan thisen jam chu zoin asong te tiala vot chuan amet khong tiala atopa chuan thisen kalvel chu ano ping theya chumi china chuan taksa alum na siam tu chu aral zela chumi nu lama avo rezel chuan hriat na le na poimo thok tu lungphu te chu adanglam thina thok har sa zui mai thina chumi china chuan zoya thi bak chu mihring tan ma bak dang a omlovani kalitowa pa chu thlona zong tu te headquarters Chile thleng masaber ania Uruguaya lemziak tular tak thin afapa zong turin engpo huamin afe chuakani maktak main sipai ho te po chuan Carlos chu an thlona an hroi ve tamaya nithum nuwa azet chuan aladam mi som ni le pariat teril tram dan chu namen lo tak anito an thil pai tladar an char khom chocolate le zam an nei ang te chu an ei zo vek to a chun wang lai vela chuan thlona thlok an muta a chuta china chuan an ni ho chuan himta anin ngaya lim takin ban te an pharin an lo aw vaka ma se chu an himna tur ani angem atak taka chuan zona poimo tak an thinlunga chuan a in thumron tatlut luta nando parado chu an tlak tira tangkhan
unconscious in a chara ani thumnia ero chuan aron meng pe ve tanta a he thlawna hian nendo anu le a farnu suzi chu an chuang ve kha ania roberto chuan anu chu athia pona an phum thu anena chuan alo hril tawata a farnu suzi liam turta na in sum sham tur le rirufim puturin a Ṭhiante chuan an chamol mola nendo farnu chuan liam na tak atur ve me kani engemo chen nuwa chuan thil engemo an siam chuaka vur chuan hual vek ma se nando le a Ṭhiante chu an tui hal em thova hetianga hian dehydration thok hatsatna te a thleng du ema chu tiang china chuan an tan chuan tholak a harsato hle thin tuna meu chuan nando te thian zaho po chu hatsatna chuan atlak buak mek to ani heti lai hian nando ten an hriat lo chu eitur an nei chun vur an nei hian an taksa a lumna om chun chu an hiam duak ti chu ania vur me khong na lakata an him don lo ti chu alang chiang tran to hetianga hian vur hian taksalum na atitla niam vaka taksa chu achawin revak lova an vai chu theini thlona sin hnunga chuan aluminium phek a om vek ti chu an hre chuak ta chungte chu ache pe te chuan thlonin kak angin an khor pum ta chunga chuan vur te chu da in an ti tuirala chu an in ta hei mai hi alani lo an taksa chuan cho amamo to ema wangin tuna chuan an hriat na lampo avai chho me kani nando chuan a thian pa karli do chu engkima aring tlata aning tong khong to boka tlanga lona kalchu top mai chu adua a thian pa ero chuan alain peilo thu a hrila nando ne na chuan taksa chaw tong khong nen khoilai mai thleng lovang ti in a hril hiala reilo te a chuan an ril atram bok nen an thian thita te ruang chu etan an I tranta a tute ma chuan an soi chuak du lo na nga an taksa chuan engemo chu amamo to nge ni ti chu an mela po alang vek to ni ningan nuwa po chan chuak tu te mel alalang lo thlona sit khasun te chu pheikhoka te siamin karlito le a Ṭhiante chuan an keya te chuan an han tron beta chumi nuwa chuan thlona meilam tla chu zontuma chu zai an relani an ngai tuna chuan thlona monglam chu an mu chuan battery an la anga chumi mang chuan kokpita in biak po na chu tinungin midang an biak po thei anin beisai ani an roman ang chuan an zinga a har deuh te chu an kal chuak ta a heti lai mek hian nando chuan mep mangin an omna lai chu hriat alo tum ve mek boka tuna hian chile atanga lovak lova chuan an om nge ni in a hria nando chuan an himna chu tlang pakhat chen adang ni in angaya darkar engemoza aliam le nuwa chuan thlona meilam zonga chuakta karli to te ho chu chaw zetin an ron let le ta thlona mong lampang zong tura an chuakta chu an hlotling lo ti chu an Ṭhiante po chuan an lo mu chiang khok mai an ni ho chu an chawin an khongin an lung a chetak zet to ni tuna meu chuan nando tan chuan ani riat na zet chu a beidon thlak to khermai heti lai vel hian liam na tak tuara boksop mek a farnu suzi po chu athi vele ta chu tiang hatsatna an to lai po chuan eitur om chun an khek tak meu to po chu an eizo ta tuna chuan an chet sual tir ata nando taksa po a cheve to tak zeta ti chuan zoin tuna chuan an lung an kal le an thin phu te chu a top to mai don ti chu anin hrechiang thokhat to viau ani